kan mu me khi shem mun mai dil ani kan lo song to dan chuan mun kang al hlu ani a ma se movie a ero hi chuan he khovela khopui changkang tak angin an lantir ani papani local mek te hi RAMHUAI an nia kan ding lam zo kami hi an ho tu pa berte zinga mi ani RAMHUAI court suit na rain bel thlap mu tur hi an tam lo ania heng mi te na ber chu SUAL ti tura hring fa te thlem ani top mai ne he mun ho tu pa hian lom lo na aneya chu birken brand kho SUAL na 1.5% in atlaniam tatlat maya alung oi theihloh ani nula lo lang hi RAMHUAI fanu ani ve thunga aming chu Lilith ani hian mi te SUAL ti tura thlem na han tho chaw ve tak achak to te lul nen kumsom pasari chaw alani awang hian apa hian rem alati saklova Lilith hi alung oi viau lo apa ta na ninom khop hian khovela tira SUAL rongbol na zuk tho ve chu adil chiam thin ani zarmut no thim thama chuan Lilith hi apa ruma chuan lutin adil ngai bok chu adil non le a apa hian aning thokhat ta viau ni adil na chu theihloh tin sak mai aril rukta nima sela thudel kil aneya chu kar khat chung khovela thon ani anga SUAL ti turami athlem thlu ani chuan anna chunjom zel thenga a lo cham ani thung ero chuan chatu anatan shemhuna khungbe tlat ani thung don ani Lilith chuan apa chu rong ati deu ma se RAMHUAI in ngil nei na an nei ngai emoni chak tangang ani boka shemna theng tur zong po chu poisa lo chuan khovela kal chu arem ti ta ni apa chuan a lo thon pui mel hle atuga chuan Lilith chu khovela chuan achuk thlata a arong bolna atran ma chuan apa hian thupoi mo tak acha loka mihring tu ma a khoin a in khoi tir tur anilo atibur mai da thlang ni om tak thilmum te hi apea a soidan chuan he bol hi aril ru alo nem deu emo mihring chunga rilu tha aputhuna arong alawin thlak thin don ani Lilith chuan kar khat chunga athlem tur mei chu pakhathi a mungal thoya aming chu Greta ani chunala chuan an ina hian a hroi luta hunenga mo chen chu anjinga hian a khosa ve don ani nule pa le an fanu pathum hawin an lo cheng ani a khovel chote chu a engai ta sia harsa ati khop mai cho anei kham chuan Greta chuan an thleng te chu a han sengta a Lilith chuan khoimo kawada nge ti in a thleng la khom sa chu alo lak saka chu thleng chu a thlau luita a Greta chu ati sola apu zui boka hetia ati chan chu engdang nilovin ti thinrim atum ani ati thinrim ani chuan poina score don tlat Lilith chuan apoi ka soin min an khum nge yang le alo ti riluk lain Greta ero miril rutluang le thattangang hi alo ni a thinrim an hekin ka thiam lo ni ti in thu pha a choi tamol mo zo ka ni Lilith chu an down nok mai atlen na hi miril uthale zaidam chung kwa anlo ni kera na anga don hle zan alo ni chuan Lilith chuan Greta chu sikula athian te chanchin azot vela ani chuan thian anei lo thule mi te chuan an musitin anti duda an buli fo thin thuin a chang ani athom no da anate chu an envel chuan banga Greta in alo ngai zon ruk ninge yalang thalaki alo intar chuaya chutlangwal chu Greta i SUAL ti tur thlem na tan man tangkai atum ta ni atuga chuan sikula hian ankal dun ta a tlangwal SUAL tak Greta i buli thin tu chu aron lang ta a athel re thial chu Greta i sama chuan a met bet tangot mai ne tongkam moilo tak taka tongkhum zuin a mu sitna atilang zuya Lilith chuan tor theilovin alai tera phor loka a chem alta hloya tlangwala sam chu akang ta thot mai ne Lilith chuan Greta chu alim arin te lul nen itima ma dewin ka sia ati hlau zoka Lilith chuan Greta ri lu thatna chu a eilo chho viau classroom a chuan test an nei ta Lilith chuan iPad chu phor chuakin a enton a chit ta ni Greta nena chuan a chana te chu la chhong ve mai tu chuan a som ta ma se ani zong enton ngai luwa lekha zir thin alo ni a thiamang angin a chang ta zo ka nei athlem thule thei talo phot anan ban tak nuwa chuan pona anom lain nula pani hi an ron langa
Ani chuan an musit ti hairo lovin Greta chu ain cheidan te chu an ron kam vela Lilith chuan lo huat pui viau ma se Greta ro chuan khatiang kha aton tam to awangin ngaya anei tak thu ina chang ani chuti lai chuan apia loka Greta in alo ngai zon ruk adi ruk te chu aron kalta a aming chu Sam ani Greta chuan hetlangwal hi alak le ti asoya keini ang te hi chu kanom ve ti po a hrelawang ti thu te asoi zuya Greta hian Sam chu man tangkai atum ta tak taka Sam kaltlang hian Greta i poisai atum ta ni Lilith chu Sam abula chuan avakal naya avatham don ta ni poisa tam tok takhi ape a ni thum sungin Greta hi angai zong lem anga chubi nuwa chuan warning pom lovin a then thut mai don ani Sam chuan alo poma chutianga atiani chuan Greta chu athinrim viau aringani ati thinrim ani chuan Lilith hian poina score don tlatani chutia anin bek fel nu chuan apia loka thu ama lo en ring tu an klasa anunga thu pol backbencher hi avamuta a aming chu Eric ani pani chu in komin meite an zuzuya Sam khan anna lo tran ve mola Greta nena chuan functionami tur la anzirna kalve tur chuan asom ta chuti lai chuan Lilith te pani kha inchung sanga hian an lo lon duna kho han thlir vel chu nuaman ti dun hle ani chuti lai tak chuan Eric chuan Lilith chu amwa ta thut maya aphut chiang kher mai apa khan warning khau tak mihring tu ma i khoi tur anilo ka atisia rang takin anam thoya chak takatlanin a in lam chu apan ta thoi ni ina thlen nu chuan a bol mum te ka a han enta a sen lam rong hi aron lang tamaya ati lo tur ati ni ti a theihloh apa hne na tang chuan phone call andong ngal thoya ani chuan RAMHUAI MIZO na wai chu man tlak lo anni thu aron soi ngala Lilith chuan tu nuwa afim khur deuh angai ni ti rechiang hle zan alo ni chuan an chung kwa chu an thu khoma Lilith pek chuan Greta in tlangwal ade tur thu chu asoi chok peka Greta ero chu alo zak hle anu le pa te ero an lo lim thunga kan fanu hi alo puitling veta an ti ne atu galo ni chuan indet ni alo thlingta ankal sangta Lilith jok chu tlangwal Eric chuan lo ti dingin lendun puya alo soma ani chuan aman lo tur thuina changa Eric chuan somnon laiin tuifinret kama kankal donia anti taka chuan Lilith chu atang zo talo RAMHUAI beach ngai na tak alo ne tuifinret kama chuan nuam ti em hian hun an wamang dun ta hemitum hian Lilith hian adam chunga awai khatna atan hlimna tak ane ve ta hialani sikulama chuan Greta le Sam te chu an lo in be meka an la zirna chuan ankal dun ta ani Sam chuan hlawa save tur chuan som ta ani chuan remti in avazai ve ta maya azai puitela chu ama tinom na thin tu te kha anni an lo lom viau lo Greta ro chu nuam ti tak chuan azai ve thunga Lilith te po kha bicha chuan engama soin hun an lo lamang meka apa message adong ta chang talem lo chuan Eric chu akom zui ta zokani ice cream leitura an kallai chuan apa hne na tang hian amaka tam message adong zuya ka tha isoyangin ka na ka thok me tina chang leta ama ero chu ati lo tura ti dan le he khovela thon ani chan ati lo dan te chu shet tirin aom ta nuamati theitalo Erican ice cream ron leisak po chuan eidu lovin atlan chezui ta ne chuti lai chuan Greta te thian dun chu an lo in zui meka angeta zaite zinga telve tur chuan Sam chuan alo som meka ni anti ti chozel no chuan in mo chu an tum ve ta chuti lai tak chuan anung zong ron tlan le thin Greta te nu le pa motor hi aron langa an che romantic tu lai tak chu an lo ti boita ani an wa han zeilo nu pa thin tak em Greta chu motora chuan achuang ve ta ngala ina chuan Lilith nena an voin hun aman dan te chu asoya anu le pa te che dan khan ati za zia te asoine RAMHUAI fanu Lilith chuan awei khatnan Greta i khongai na rilu te chu aputamaya RAMHUAI zia akal santa ret ani chu aboldum ahan en le chuan amma ayana sa in arong asen takle zola Shemmun headquarters lampui asoina satan le ani
Greta hian bol kha enge ani azo po chuan Lilith hian temperature te na ani hi ati mai ni ninga khovela chamnu chuan Lilith chu Greta hena hian in puangin ni nuwa apa ina ron hroi ho tur thu a hrilta a ana tho tura tuk ati lo tlin lo dan te chu soin helai mun ron kal chan chu sual taka turati ani dan te chu apuang ta vekani Greta hian a hrethiam lo hle mani pa ten fa te sual tura hanti ngot mai chu ati ani ni in chan dam na hun ala ne ye sikula ankal chuan Greta le Sam te chu anin mule ta a chet romantic antum lai tak chuan Lilith hian aron ti boy le a Sam hena chuan Greta ril lu ti na adu lo thu te chu a hril ta ni ni thum chung chau angai zong lem tura aroi kha ani si a then level si chuan Greta ril lu anat alau le loi si ni RAMHUAI fanu hi ril lu athra sot ta hle mai Samero chuan Greta hi adu tak thu alo soita thunga ama hian feelings engemaw tak alo nei man ani ome Sam chuan Greta hena chuan Lilith nena anin biak rem dan lo naya angai zon tir dan te chu awa soita veka Greta lung oi lo chuan Lilith chu awa chu chalta a ngai da mandil ve bok ma se Greta chu akal liam ta thoi ni chuti lai chuan Eric hian Lilith chu message aron thona anan in mu chuan Eric chuan rilu dik tak apuang chuak ta a alo ngai zong man le ni Lilith chuan he tlangwal hi alo du let ve hle ti po ain ria amai ro chu in ngai to harin mihring ngai zong turakal ani lo je te chu a hre chuak waya akal san thei tha shramani basa chuan Lilith le Greta te chu an chuang dun le ta a anena chuan trap chungin thilom zia zong a soi fia ta a alung chele Greta po chuan alo ngai dam tamaya a bol dum ni na dik tak te chu a soi fia ta veka a thil tuma a hlo cham zia te chu a puang fai ta kel mai ni anan in ko ta thora mihring reng khoi tur ani lo ti thupek zom te kha chu a hlat ta hle ni atu ko alo war chuan apa local ni halo ni ta a skula program lian anei ni alo ni boka apa RAMHUAI chu aron lang ta a fanu chunga hian engtin tak ro ron re lang mo so chu anan tran ta a an principal chu loading chuakin thute a soya azilai te hian prank an tumani an hlotling viau le ngal principal lero alung oi viau lo an music play lai te chu an han tlan che thula Greta te ho po chu an ron lam vel ta zaya atopa chuan Greta hian Lilith nena chuan athil ti zong a lom thu te a hril vel ta ni RAMHUAI chuan a fanu Lilith chu va mu in anin zui ta nak daka nat taka shem mabak Lilith chung chu apik hle nima sela apa ero chuan he tu hi soita a Greta kha an principal prank a apoi i soitir the kha na thatak i thokani ati tarova Lilith chuan a bol mu ma han en chuan alo dum tak veka a sen kha a om to lo apa chuan Lilith chu khwa a om zui arem ti saka akal san zui ta ni Greta hi ron lang thoya an khwa hen la cham ni don ti an soi chuan hlim takin anin kwa ta a Greta chu in puangin kha Lilith bol mum kha rong dumin alo hnoi vek chu ni in a han noi re chuan alo sen var mai ni a movie top dan hi kong sang in a hril fia thayo me apa hian angkim a mu vek chungin a fanu hi adu du anga a om arem ti zui tamai te po ani thei thian sual chuan nung chang tha ati kholo thin ti thu hi kan shefowa hemilet ling chi hi adik zia he movie atang hian kan mu bokani mi tha chuan mi tha lo berpo asiam tha thei chiang ani riru chiale risel lo berpu Lilithin riru risel dam le thatna khat Greta an tong zat chu atopa chuan thatna chuan that lo na chu a hneh ta ani